movie hi mahse naupang dang lam bik tak si chanchin atanga inchan ani mipa hmel tha deuh a hmuh chuan a duh thu a hrilh hreh ngai lova a classmate mi pakhat chu a duh thu a hrilh tlang nghal pup bawk maktak mai chu mipa pawh chuan a lo duh ve thaw awangin a lawm lutuk awangin si chu a tap hial mai ni mahse vanduai thlak takin a tuk lawkah chu mipa naupang chu school dangah an sawn ta dei a si hrilh chu an a hle kumte a liam zela si pawh a lo nula ve ta a phirpui hai ang lo takin a sam chu a hma ang khan a ngil tawh lova a rawn kir ta tlat mai a pa thik thu chiatna a chawm wang ani thei mai ngem ti te a ngaih tawh hial a a hnuah an thenawm pa mi pakhat a duh ruk em hnena a duh thu hrilh duma thil pek te a buat sei laiin chu mipa zawk chu an kawngka rawn kikin a mah ni lovin a unau nu hai zawk chu maw duh thu a rawn sawi ta si a chu thil thleng beidun thlak tak awang chuan a tun henah ma a duh thu sawi chhuak tawh lo turin a intiam ta hial mai ni mahse tuipui kama hai una a tun atang chuan chu a intiamna chu a thlawn ta veka tuifawn a nga mawi a taksa pian hmang chuan a thinlung a la nghal zar mai a tukah chuan haiun chu an school ah a rawn in lana mi zawng zawng mit a la hle mak ti taka midangin an en thap laiin haiun chuan si chu a rawn vai khuma a then ten mak ti taka an milh thap laiin si chu a che thei lo hial ani zak deuh tak chungin nimina tuipui kama a hmuh thu a thian te a hrilh a class ah chuan mock exam result a chhuak a haiun chu top 100 zinga a tel ve awangin zanlama lehkha zirna room ah a lu thei phah a chu room chhunga in ngaih zawrhna thu chu a hluatling ngei ngei anga sawi ani mahse si erawh a beidawng hle a mark a hniam lutuka a lut thei dawn si lo chawl laiin a ma leh a thian te chuan haiun a basketball khel chu an en a hmeichhe dangin an bawr leih leih laiin si chuan danglam bik ni a tuma in tur a leisak a a mingziakin kantin neitunu chu pe turin a ngen a mahse tuta tur nge ti a neitunu chuan a lo hresa vek hmeichhe dang tam takin chu tiang chuan an lo ti ve tawh bawk ani pawnah chuan a thiannu sam kir ve bawk ai ni chu haiun a pek tur tui kengin a lo ding ve bawk a si chu tuipui kamah a kir leh a haiun a rawn in lan leh mial bei seiin tui chhungah a nghak a mahse mipa dang deuh a rawn in lan ta zawk a a nem tek tla a lo chhar a a kawrtuin a lan lut tak chu chhar a tumna lamah a tla lut ta a hleuh thiam lo awangin si chuan chhan chuah tumin tuipui kamah a pot chhuak a CPR pek a tuma mahse a hmuhin a tawk hman tep tia tlangval chu a rawn harh thut a thinrim leh zak deuh chungin si chuan a hau hrep a mahse a chhung rilah chuan a him awangin a tha huai thung a tuk lawkah chuan chu mipa zuka chu si te school leh class ah a rawn in sawn lut ta a tuia a tlakna lamah a ke a ti na a an in hre nghal chat a zuka chu upa lam zawk ani a university exam a tlin lo awanga school rawn lut tha hle ani si chuan tha takin a lo be nghal a mahse zuka erawh a nel awm lo hle a tuk zingah ken atunga a kal hlei thei lo chu zuka chuan duh lo mahse a pui lui tlat a a hnuah si chu nem tek a vuah lo awanga ho niin a bo thu a sawi a mahse a nina takah chuan zuka hnenah a la awm reng ani chhunchawl laiin si leh a thian te chuan zuka chu eitur an va pe a midangin tuipui kamah a chan him tak tak kem tih an zawh chuan zuka chu a ngawi reng a si chuan war takin a sawi a chan him awanga ba a nei thu leh nihliap te ken saka eitur te a leisak tur ani tiin fiam thu in a hrilh a zuka pawh in a hnial thei bik lo a thian ten nem tek thar an siam sak a zuka chuan a hlui pek let a tuma mahse tu emaw in i nem tek la tu khan a duh wang che in a la niang ti a hriat chuan a ip te ah a thun let let ta zawk a si chuan a thinlung chu haiun a tah chauh ani thu a puan lai takin ball a rawn thlawk phei fua a si luah tak chuan a fuh ta chawrh mai a haiun chuan a tipalh thu sawiin ngaih sak takin a bia a si chu a lai hle class ah chuan a thiannu ai ni sam chu a rawn ngil leh ta vek mai ti an hmu a rang mi salawna cheng nuai hnim anin a ti ngil ti a hriat chuan si pawh chu bei seina neiin
a thian te nen an vakal ve nghal a asam kir hle mahse tih nghil thei ani thu a nei tu nu chuan a hrilh a pawisa khawl sa chu a la khawm a mahse a tlem lutuka a daih si lo beidawng taka salon a ava ding leh reng lai chuan zuka an a nei tu nu chu nu tia a ko ava hria a ruam man na thar a nei le ta a tuk atang chuan zuka chu thei tawpin a duata salon kawtah an in hmufu dera a thian tha tak ani thu a nu chu a hrilh a skula a ngei sak tur thu te chu a soya asam chu a thlawna ti ngil sak turin an in rem siam ta ani chuta chang chuan zuka hun man dana a in rol da veka wa surin a pa dawr hlui warehouse a an oma ta chuan comic bu a tam hle zuka ana chiar ngai lo thu a soi chuan makati hle a du ber te thlan sakin warehouse password te a hrilh ta hiala si le a thian te chuan haiuna hna a du thu a puan hna ta na pek tur thil mawi origami bi sang khat hle an tuma zuka pui in a pui ve a mahse self study room a thutna thleng tura angin mi pakhatin ta chuan i du thu soimala a du pha dawn chuang lo che chan si nei lo tia a tong khum ta ka chuan a beidawng ta hle a chap chungin zuka te ina origami bur chu a hnut chhi a warehouse pan le a ta chuan zuka chu comic chiarin a lo oma asam angil ma chu haiuna hna a in puan dawn lo thu a hrilh a zuka an aruka a lo thle sak origami base bur a lo pek chuan makati hle zuka ke chu adam to a mahse si chuan haiuna hna a in puan dawn ni a chau sam ti ngil chu a du a mock exam result a chhuah chuan zuka chu top rank a ron lang hlol mai chu si in self study room a lu thei nan seat in thlengpui a tum wang a lo ni mahse haiuna chu exam a lo tling lo ti a hriatin a beidawng le hle ni te a liama zuka te thung ko chanchin dik tak apa chu professor za om tak ani a mahse thik tu chhia le anupui fanau te kuta thlak thin chu wang chawa helai hmuna ronin son an ni thu si chuan a hre chhuak a a khawngei hle school picnic na a chuan si chu asam ngil le mawi tak nen ba sa a ron chuanga zana chuan a du thu haiuna hna hrilh tumin a in buat sei a haiuna ron thlen chuan tuipui kama an pahnih chawa an nom thu a soi laiin si chuan khamini khan zuka po a om ve ti a hre chhuak a zuka kal liam tur a hmu ta ka chuan a hrilh rua fia ta a haiuna hna chuan ka du thin che a mahse midang ka thinlunga an nom to ani bula chuan keima ang takin ko om theia in siam thata ngai lo ti in a hrilh ta zawka chu zuka ani atu ka zuka chuan thil thleng tak tak hrelovin si chu a pe hel charchara zana warehouse a anin hmu a si chuan haiuna hna a in puang lo ti hrilin lekha zir a du thu a chhuan lama university exam a lo thlenuna suit lian tok min lei sakro ati a exam ni a lo thlen chuan beer mascot in thuamin zuka chuan suit lian pui chu a ron pe nge ya anuwa tuipui kama an kala zuka chuan name tag kha a pe leta tuya a zuan lu chan chu beidon na wanga ni thu le ama a hmu ta ka wanga nung le cha ka ni thu a hrilh a ahmangaih thu a hrilh hnuwa si chuan a hmuya a fop ta ani Sunday nia tuipui kama in puang tura si le a thian te anin bua sei laiin zuka chuan anu damdoi ina a om thu message chadonga se ola man mo takin akal ngala apa chuan anu chu kailo na changa tla angin soya mahse zuka chuan do ta soiti a hria zuka chu biak tlang thei ani lova si chuan se ola avakal chila damdoina apa in America an kal don thu le an ron kir le ngai to lo tur thu a soi chu a lo sheru ve a zuka ma khwa ngain zana public phone a chungin si chuan chen ang bakin ke en ngai lo che ti in do da soita a ama awangin zuka chu chan che zo ka a om hlo wangani mahse aril ru ero ana em thung graduation ni a lo thlenga si chu mak thatak ne na pasa mahse alangui hle warehouse a kalin ta chuan zuka an love chronicle tia azia a thlala hlir omna lekha bu chu a hmu chhuaka a
a thalak tina chuan hmangaih na thu a inziak veka a chan him tu cha uni lovin thima ta hruai chuak tu ani zia te a ziaka si chu dan rual lovin a chap ta hom beidong takin tuipui kama akala zuka hne kadam chhalova kanin muthei lawang ti in mahse chathona aron chan be sei to lo mahse I chat mel khop mai ti mahse cha ron dong ta a anunga changa ron ko tu chu zuka nge yelo ni si chu chap chungin a tlan pheya a kwa thlopa do ta soi thule angai zia ashila zuka chuan a paper the thaliam ta a an share reng na te chu aron phora a thian te bo ron chuakin an ron lompui ta a an pahnih hmangaih na thon tu chu lim takin a top ta ani